Zamzur Production YouTube channel filtute in Zavain kan channel ang kan lo lom le acheu FIFA-in AIFF a hrem dâwn Kovela football thuna ituluber FIFA chuan third party in rol a umawangin All India Football Federation AIFF chu TMC nong lovin an suspend hetianga FIFA-in AIFF a hrem taka chuan kumin October thani som pakhat atanga India khel tran tur Women's Under 17 World Cup po AIFF hrem ani chung chuan khel thei ani don lo India court sangber Supreme Court chuan kumin mei thla khan AIFF a hian thil fel lo a awangin AIFF hi an lo hrem to a Indian Football and Culture hian Supreme Court chuan 3-member committee aruat hetianga football thila Supreme Court in rol hi FIFA danin a khap tata Football Federation te chu legal le political thila anin nam hoi athiang lo FIFA la Asian Football Confederation te chuan Indian Football Stakeholder te chu meeting nei pui to in AIFF kaldan tur an duan pui to a September tha ni som panga hian in thlang thatur an ne AIFF hi anin thlang thadona hetianga mumal taka anin thlan that hun chuan FIFA point an semna hi an hlip le mai aren om tundin huna ero India Football kai hoi reng chiu FIFA hriat pui lo vek ani ti na ani a Indian Super League ani emo I League ani emo ram chunga khel thei lani zelma se FIFA hriat pui lo ani vek ri thung Uzbekistan a Indian Club Gokulam mai che team chiu AFC Women's Club Championship khel turin an thang meka ani po hian hetianga AIFF hrem ani ta ka chuan anin hu do angai do na ni tuntum hi FIFA in India an hrem boi khatna ani a an hrem chanang chia hian ram then khat po an hrem photo hrem na hian choble chilin hong anei na sanghal le a hli ani thuai lo chiwam Indian Football in atur don khobani AFC Cup khel tur ATK mohun bagan po anin lan thei don lova Vietnam jin tur India mi patim po anin hu do mai atul don ani Women's Under 17 World Cup atan hian ticket po hral chu ani to a India na thlenglo ani chuan thengle theya an siam arin om India hian Asian Champions League ka po team atir thei don lova ISL le I League ero akal ngai rengin akal thungang Duran Cup le Super Cup po duan lok angin an khel thei dona soilan tuangin semna hian ram chungin ti siakna angong don lo European football ang bokin India hian transports bazar hun ahong meka semna hian ahong velo thailo semma ram pon player la luto te chuan an kol lai te ram chunga an chor theidona sem nuala lut te chuan in ti siakna khel turin an jiak lut thei ri lo thungang